Jesus said unto him, If thou canst believe, all things are possible to him that believeth. May God bless you. Amen. Tin isuan nena I thei chuan amo ring tu atan chuan engkim ti thei ani asin atia ring tu atan chuan engkim ti thei ani asin lalpan malsawm se rawh se. Amen.